RT ralte collection clear tu zong te in zawa in chi bai vek ule tuntu mahian baira bi khotlen ma meidum khoda ya contract na thoka kan ria la ya kan thian za hawa thil ton kan ron chop chuak le do nanga helai hmuna kan ria mek lai po hian meidum khuwa kan len lu tumin kan thil ton te kan han soi chuan a khopa ho then khat le an tlangwal then khat ten helai kan ria na hmun vel chungchang hi thil thleng alo om zau zau to thin thu an soi ve bokani helai hmun kan ria na tel ve then khat ten ron chop chuak ve hrim hrim te an ti awanga ron ti chuak kani e clear tu ten atop thlengin minlo ngai thlak sak le theu don nia sang ni pakhat kum ni ta in ka hria sang ni kum Christmas le sang ni pakhat kum tharlom na program te kan hmang zawa lianda workshop zemabo katangin Mahindra pickup pakhat jeep pakhat le gypsy pakhatin contract na thok turin baira bi khotlen ma meidum khodai panin kan chuaka a chualam kan mate chiam lo wang hian tlaidar li bor vela kan na thona hmun tur chu kan thlenga kumliam ta Christmas ma loka book an lo zu saksa chuan kanin vom lut roya kan mutbu te le kan bek te kan bungbel te le kan man roken om ang chun chun te chu kan da fel zo nu chuan thalai rual thazajek zok ti taka kan riana hmun le kho chung hi kilometer nga chuang lai aniang ti tur bor vel ni ma sela a thenin zu in tur zon an tuma then khatla nula rim tum anin zui chuaka ma se ke ni ka thian pa lalte nen chuan motor kan rui dawa wang chuan kan leng chuak ve peilova meite chemin in ailum pa chuan zielzuk pa in kan ti tuidun ve hle a kan ria buk chu kong puisir mai ma ni sela a chak le thlang lampang chu ango aladur cha thle mai kho har ne matan tia gitar dum kan pa chu kan phor chuaka meilum hnung puak chung chuan kan zai duna kan ria buk chak chu kong koi zet sef ang dewa kual koi athim cha ema wanga engma mu the chuan box si lo hi ani a chulai bor vel atang chuan ni mai in kan thria mi panhi khat vel in bethom ni om tak le silipar kalpa in vori thlap thlap ri ni om tak chu kan thria a kan ria buk thlen ma hian aizol mi ve tho ma se kan veng mi ni lo riak ve an oma chumi te po chu contract work wanga riak ve tho an ni kan ria buk le an ria buk kar hlat zong hi chak taka kal chuan minute nga kal bor vel ani ome ka thian pa lalte nen chuan khilai kan chaka buk te kha an buka omreng ning ho then khatan on leng don aniang kan lo ti maya ma se ke pen ri le in bethom ri ni om tak chu ma aron son thei reng reng bok si lova a hla chuang bok si lo mak an ti ngei mai atira chuan engte vaka kan ngai lem lova ma se chu tia minute som bor vel an mani ron thleng thei bok si lo an thom re bok si lo wa a om ta ka chuan eng thil tak ni ang motia ngai thalo deuh chung chuanin meilum ai pa chuanin gitar chu kan per tlang tlang renga chutia minute som panga som hi bor vel aral le chuan thom po chu are zui ve ta a dari le chan ve bor vel ani to ang tia chuan bati kan nei ang te chu chi engin mutbu te chu kan kai phara kan mulum ta a kan mut thil ma deuh dar ko pel hnu dewa chuan kan thian te po chu anon ho ve ta a tluang takin har san na po omlem lo chuan kan hna chu kan thok ve zela kan thlena tanga chu tin ni thum ni li bor vel bak ala nilwang tlai khat chu kan hna kan ban hnu in cho kan bar sok soka kho chung lama chuan kan leng ho diala daruk chho bor vela leng chuak kan ni boka dar som bor vela chuan kan buk chu kan let le to a minute som bor vel meiluma kut te hem lumpa in zial te chu kan zu a chumi hnu chuan kan muta hloma hetia kan mut to hnu po hian kan lamu hil mai bik lova eng mo soi pa chuan mut hmuna chuan kan phun sap hloma a thenin fiam thu an thoa kan nui le hak thina mu hil ngal mai ta lo chu dar som pakhat te po alo pel tareng mai dar som pakhat le chan ve lo rik chho meu chuan a then chu mu hilin an thori suk to a lamu hi lo om chun te po kan thom chu kan dim tlangin mani mut hmuna theu chuan kan ngoi hle to a
chutia pali panga borvel muhi lawa mani mut mun thawa kan ngoi rau lai chuan thori deuh huam ni om tak hi kan buk hnung thanglam deuh sia chuan aron om thut maya a hnu deuh loka chuan chu thori ni om tak chuan kan buk chu a hel thur reng maya voi khat kan buk a hel chuan hnu chuan thori ni om tak chu re in kan buk hual chuan leichar chu a thum kual dup ni ber hian a hriata fit som pahnih vel sang atangin lungtum lian tak thlangra tiat borvel hi leichara thlak thum dupila chu tiang chu ang ber ome minute somni borvel hnuwa chuan boruak dang em thleng to lo chuan zan chu kan hmang liam ve theita a hun le ni te aliam beka kan hna te po chu kan thuk sot ve hle mai zan khat chu meilum ai pa in gitar te perin kan zai ho dala kan mai pui che alum nuam bok nen zai atui bok nen zan chu rin lo kara alo rei man phian mai chutia zandar som pakhat te lo pel tak hiala chuan kan mu ve ta a then khat mani kong thlenga puan sina thu chunga mai zial la zu te chu an la oma chutia atuama kan lo mut thil ma chuan kan ria buk thanglam thing mun ngo pik cha tak lama chuan thingkung lian tak mai tluturin ama tanga aram hruizam chuakin rohung le thing dangzar azam kai le chhon te atluk dona anuk tela a au tuar ang mai hian anuk rirum ruma an au tuar mai boka ruale mau then khat athing zarina avai fu au emo tliak emo silwa ronin perlet le ron risuo ang mai te thingtang ro le na ro then khat ron tlari sung ang te chu a om tel boka then khat chuan ram huai lo wa ta ni chu ram huain thing an kit ani chu te an tinok nok loma naktu khowar huna thingtang ro vuak thlak te kan zuk fomanga zan le a mei pui chenan a thadon e mai kan han ti fiam vela kan nui ham lom mai atuk jing kan han tho chuan kan ria buk thlang lampang chu kan han thlek ngela thingtluk na hnu ma le pe eu po a om mi alo mai thlakhat don kan cham hnu chuan kho chung lama len lu kan rot trumpo in kan ria buk lama chuan kan bung ruale kan thil poimo engkim kan da ve thina wangin kan ria buk le kho chung in kar chu fan thui ve viau ma sela bo thei lo om lo ve ti thuwa buk ngak panhi tal rote cha in ruatin kan ngak thina chutia mi panhi chawin bu kan ngak thin chungpo chuan hun engemaw chen chu boruak thalo le thomri wa hria tur omlem lo chuan thlamuang takin kan hun chu kan hmang zela tlai khat chu sunday zan te ni bokati in kan violence chu chu kan rot hloma ma se team uak ti taka na thoka kan ria chuan mun renga hian leader ve deuh kumlama kaini aya upazual deuh ta chu kan da ve thina hemi tumpo hian kaini thian ho zinga tlema upafal deuh pahnih chuan buk nghakin da lova kan zawaya len bo vek chu rem anti tatlat lo mai ma se atam zokin kan du miaw wang chuan kan ti lui ta thawa ti chuan kan thian ho zinga leader ve deuh pahnih ta chuan in va in du le zuleng ro u keimanin kan lo nga ka nge an ti bung ngata kan na thona hmuna kan man tur bung ruwa kolosi patanga ronda thin tripar pakhata chuan kan bei thlata diala kan na thona kan leader te pahnih chuan en po min en lo chuan buka chuan an lut ngal daya ti chuan meidum kho chung kan le na pianga kan rv ang dewa kan man ve thin apalen le san ema wanga fit rukong ka puya po lut leng lova kaiza ti dul hnuka ron lut zuk thin chu kan thian palaltea soidanin pukai zadula kan ti mai thina chumi te na chuan darkar chan ve ba kan la thuman lawang tia chuan kan leader bu ngak taw te pahni umuak te le uzana chu lo nei ti hriat tak le thohuam huam chung chuan thlan sa phul ka in an ron tlan lut lol maya le hoi mewin kong kabula anding dun chu kan lo en thapa kha in lo len thak ve le thosi kha kan lo ti hloma in nei tu te po chu an lo nui hak hloma chuta anni la chuan khatia in tlan liam hnu deuh lok khan khuwa aron thim zui kha ani deuh mai boka chutia khuwa te aron thim deuh chulta ka chuan
khua avot ve bok nen meilum ai pa in gitar kan pera hlakhat empo kan la sa chuak man lowang tia chuan ramhuai te takte te an ron kal ta treuh maya kan ke kor tlanga te gitar bana te chuan an pot tamaya zanma salama kan thil hon tlem zong meilum ai pa kan lo in nam deuh to awang chuan thisen lum lai tak alo ni ve bok nen atira chuan engte vaka ngai bik lem lovin kan ke kor tlanga min pot reng tu chu kan pet leng popa muak te an thing fak chu in a hlap let top topa min tam hne em awang chuan kei chuan man ro dang chu ve man to hek lo ka gitar ken lai chuan min ron hmai apiang chu ka volet top maya gitar po chu a ong pha huau mai volet topin voleng lop ma ila enga te vak an ngai lo an ron thole zel mai box si a chu ba ka an ron tam tul ni in a hriata kan hlau ve tran ta ni ti chuan kan van ne siamin baira bilam pan tur trak ruak pakhat aron tlan thlau maya kong laia dingin kan lo phar ve topa chutia motor aron din vele chuan kan thei angarangin kan lon hala ram huai ti pa in tlan ngal ro kan ti ngal tuara driver po chuan chak takin min tlan chu pui ta ngala rin ain alo hla om dei mai ti pa in uzona chuan a thlan chu a hui popa hemi tuma an ram huai mu hi khup chen vel lulok bir ber an ni ome ti chuan chumi zandar som le chan ve vel bor chuan kan ria buk chu kan thleng chho le to a thian za ho mi som pahnih vel kan ni awang chuan in thamuan thamte kan lo om ve bok nen kan hlau to lem lova chumi zan chuan ram huai mu emo athom hriat emo po kan nei zui ta lem lova chu teng zelin kar khat don chu boruak thatak hnuaya kan hun le ni te chu kan mang liama chumi kar sunday alo thlen chuan khopon de an hathoka riak ma ni ila sunday a chuan na kan off thina chu wang chuan sunday a chuan kan leng chuak ho ta diala sonhudar thumdar ri bor vela kan ria buk lam chu kan thleng fel le der to a hemi ni za thi zong kan tong du hlom boka kan ti po tong kan in chu nak hlom mai lalte ale bm a phei chu ka thu soi an thra chiang lo palange ti ni om takin an soi ngai chu an soi non le sek to a kan thian pasen te la chu gitar perin alo zai lung leng le to a chutia kan thian ho kan rik ve lai chuan kan ria buk leader ber uzona chuan ram huai lian le rol pui mai mu in a chau tamaya chu ba ka kan thian zinga pali pangabor vel chuan an mu ve bok ani ome keile midang te ro chuan kan mu ve theilem lova chutia ram huai te han chau tak ngot chu thian lo na engemaw tak anei takin ti thuwa khap dai chu kan lo tum na sa hlom maya midang mu ve ho po chuan alen viau thu le amit po chu koi tiat lai ani thu an soya ti chuan uzon ala chuan ram huai chu au chun zom zelin in sual puya chaupa chuan apan thazela heta ze thi chuan man be takte in kan man be mai ba ka kan ria buk lama chuan a hnuin kan in hnuk let chho dor hi ani bera khatia uzonan in sual puya chau chunga apan mek lai khan then khat soidan chuan ram huai lian le rol tak mai chu ron hoi le tin mit mengsen room chung chuan aron en let ve a ma se khuate thim deuh ro to wang chuan mu zui zel tur lovin thim tham lama chuan apil bo zui ta ani ome chumi zan po chu mengrei lem lovin meiluma te chuan kan kutle ke te chu kan hemlum thuaka dariat borvel arik chuan mutbu kai pharin kan in thollum le than hlom to a tin chu lawa ria buk kan sual na mun hi ram huai chan kon ni in achak lok koi kham pang pial flep bung thavut mai chu ram huai liam kon ani thu po an soi nge boka helai ko sang tak le bung thavut mai hi crossa mithiming in ziak te po atlar chhove thit hloma an soi zui zel dana phei chuan helaya an chet sual dan hi tlan chak lutuk wang emo break fail wang emo ni lovin ram huain kong pui pa ngai jok chu kong ko chak lam hnim buk vek anga lan tirin thanglam kham zon chu kong nuam tak anga lan tirin an che sual thin ta ni in accident tok driver le handyman dam chuak then khat te hnen atangin an hria ani ome
ti chuan hun te lo her liam zela thani don kan lo cham ta reng mai zan khat chu kan taksa te asil nat ve thim threm hloma wang chuan leng chuak pe lovin buk tuala chuan meilum a in kan thu thap hloma thla eng po chu la semisar kal chau ma sela ram hnuai chuan eng hle tho mai then khat guitar perin sente ho chuan an lo zai ol hlom boka then khat meilum a in an lo ti boka chutia kan buk tuala kan rik rika kan rik ve lai chuan kan buk chaklama na thoka riak ve tho te chu ram huai lian tak main an ria buk asoi chim sak thu kan hria a chuti taka boruak le hu hanga ngodur cha takina atuam vel ni boxi chu thlan le tharau lam thil hlautan chuan thin thia munna chi zia zang animal lowang hun le ni te lo in her zela kan na tho te po zo lam kan hnai ve ta kan na tho chu kan zo fel huna alom na hun te siam ve kan be seya chumi hun tur tan chuan thing ro te po kan in la am hle mai kan ria buk kot siram changa chuan kan chep vum hnek nuk to a alom nan tuikuk vok le tal kan tumani meidum kho chung lama kan mel hriat then khat te po som ve kan ril ruk dewa wang chuan phul rua le ronal te sa tin buk kot rem chang lai te chuan thu thleng tur te po ngen chan nein rin om takin kan siama chutia kanin pu cha viau to lai chuan ro kholna engemaw kan nei ta ka wangin kan na tho zo lom na hun po chu kan siam le thei talwa atuk maya chuan ho kan tum le ta zo ka chumi zan chuan kan thu thleng thara chuan thu in guitar te kan pera kan thing ro fom khom sa te po chu atam thamin avum thur maya mei pui lian tak mai kan chepa kan tuaren lo hle mai le ngala chumi zan chuan alom na chu avei lampang nen tal ti in hun kan hmang am ve hle a zandar som pakhat le chan ve bor vel ani to ang phul rua le ronal hmanga thu thleng kan siam thar nget tha che chaw ta chuan thu in guitar chu ka pera thian te ho chu mut buain thol lumin engemaw soin an la ti hlut hloma ka thian te chuan chutia ma ni chawa guitar pera ka thureng chu minon awa ron mu ve to mai ro avot te po iti velom ni chu lova aron rek hrep mai tur che ania ti in minon aw fiam vela chutiang mai ka hlau velo ve a ka ti zo chia chu mihring tak saruang am angpu varlam he deuh re ruai ni ta in ka hreber mai chu thil rap omzet chuan ka thut na chop chuan minon tlan hel chur maya chu thil ka te khin thiam dan ber chu thonga leivir chunga hian omta ila chu tiang chu angberin ka hria chutia chu thil engemoni na mitlan vir chur ta ka chuan kan thu thleng siam het le rin om viawa kan hriat po chu dar nuain keipo chu ro phel dar nuai kara chuan ka thal top maya amma deuh to a uzona ten ramhuai te chi hlap nana guitar an lo man to awanga loke nual sa to chu kan so chiat bel le ta ngala thian te po ri abu ka mu thap to chu anon tlan chu ngal haka thu thleng kan siam thar te la chu rin om theiang ber tura kan siam ni si kha alo dar nei nuai mai box si keimi pakhat lekina ka thut chim mai chi ani box si lo mak an ti hlom hle mai chumi hnu chuan thil dang engte vak thleng to lem lo chuan kan mutlang ta hloma ti chuan atu ka chuan na te kan zo fel to tho awang chuan homa in bairabi vela te kan theu leu kual hloma ti chuan aizol lampana kan ho chuam meu chuan khuwa thim fel le der to a Mahindra pick up gypsy le jeep mangten kanin zui thlia hloma kan na tho na hmun chu engtika nge kan kal leang ti po hriat lovin kan ho san ve ta ani khati zong kha tun tumatan chuan nile ri phot mai sela minlo la subscribe lo te po khan khonga in minlo subscribe tur le minlo share dar saka minlo thlir sak zia turin karon somin karon ngen chawni a